Awle, tun tuma kan ena kan thlir ho leh tur chu Pu Piangte hianin Siamsiami nena an inkar thuah hianin zawhna leh chhanna hun a hawng a, chu chu engtinge zawhna te an pek a, engtinge chhan dan kan thlir anga kan en chho anga a tul dan a zirin nuai chhoh kan tum leh dawn ni aw. Sound a awm em? Umm ka hre miah lo a sound awm leh awm loh hi. Umm thupui fun thei khawp mai. Kan ngaithla ve lawk ang e aw sound hi awm em aw. Aw sound awm sound a awm ta tichuanin umm sound a awm chuan a tha zawhna Siamsiami nen kan inkar thu leh hla. Zalen deuhin live phone call in kan ti ti thei dawn a ni zanin hian maw aw zawhna nei kan awm a nih chuan phone number kan tar lan ah khanin min rawn be thei a ni hetah. Live phone call 9362378453 tah hianin min lo be thei a ni. Chuanin hetah live in kan rawn chhang ka lo chhang zel dawn cheu a ni helai kan helai hmun hma atangin maw. Chuanin tihian kan Sawi ang e, phone call te a lo la lut lo bawk a. Mizo nula, Zo hnathlak nula te hianin tin Zo hnahthlak nula kan tih te hianin engtinge kan han sawi ang, ruihtheih thil ti lo kan tih ang chi te, Umm hei zo leh hmuam ti lo maw? Khatiang ringawt pawh hi ngaihzawng atan te chhungkaw dinpui tur maw? Khatiang khan pasal atan hianin an lo thlang ber lovin ka hre ta tunah chuan hei hi Keimah, keima'n mal ngaihdan ni ta se khalaiah khan maw chu chu a nia. Umm Chuan? Chuvang chuanin chutiang chu kan Mizo nula, kan Zola nu te zingah hianin umm hemi, Pasal tur hian mi fel, mi tha, rui thei thil ti lo hi kan duh an ti thin a, amarawh chu a ni lo a niang, tumah hian min rawn try lo em e. Eh hei, ngatin lo try lo le. Aw ka hre thei e. Umm enge zawn enge rawn zawh dawn? Aw ni e aw. Aw aw ka lawm e zawhna te awm em? Aw zawhna awm e tam lutuk zawhna hi maw. Yo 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 yo. An live ah khan kan lang thei lo tawh. Lang i aw a lang dawn i zawhna zawng zawng kha maw? Awi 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 ani chuan maw ke. Aw. Tuna rawn zawh tum kha A nuih za thlak hle mai, lehlamah chuan a a awm ve tho bawk a, mahni ngeiah chuan maw awi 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 ti tlat khan ka hria, umm engpawh ni se kan ngaithla ang. Khawi vengah nge in awm a Aizawl? Aw ka awmna hi maw kan sawi zau ang aw lawkin min lo hrethiam ula. Awle awle. Veng hnih a awm kawp ang ka nia maw? Engtin maw? Veng hnih a awm kawp ang ka ni, Luangmual leh Bethlehem ah ka awm kawp. A chiang em ka awmna kha chu. Chiang khawp mai. Aw ka awm kawp tah chuan aw. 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 Min zawh dawn e pui dawn e. Chhiat ni, that ni ah pawh engkim chanchin thar news awm pawh ni se, a hmasa berah hian nangmah hi i kal hmasa ber a, nang hi i hleng hmasa ber thin a, hetiang hi news engtin nge i hriat hetiang hi maw ka zawt dawn che a. Ngaw rawh kha chu. Ka chan lo khan daih a thil a rawn zawt daih, thil dang a rawn zawt daih. Siam siam nena an inkar thu kha a rawn zawt dawn maw ka ti. Aw engpawh ni se kan ngaithla ang. Aaa i van ti lawmawm ve. Lei tunah tunah lei min te ni ta se, accident te ni ta se, engpawh ni se I lang hmasa ber thin a, engtin nge hetiang hi khawi atanga i hriat nge miin i thian hnai ten an rawn hrilh che hetiang hian i kal thin nge nge kha kha min rawn hrilh thei ang em? Aw le a hrilh thei e aw. A tha khawp mai lehlamah chuan. A hmasa berah chuan maw Pathian leh mipuite Pathian leh mipuite duhsakna vang liau liau a ni e. Tin, kan hmasa ber chuang lo maw? Kan keini aia lo thleng hmasa sai an tam thei lutuk. Youtuber zingah pawh maw? Pathian leh mipuite vang liau liau a ni e hei hi chu maw? Pathian leh mipuiten nangmahni mipui lamten min duhsakna leh khawngaihna vang liau liau a ni. Tih kha ka chhanna ni se. Chuan zawhna dang tel a awm em? A fiah lo em? A nei tam riau in ka hria. Chuan hei i eng lo a, i tai ti lai rawn vang hian maw? Aw. Siam siam i nena kan inkar thu zawhna nei ta ti tan i rawn tia hei hi ka rawn zawt. Tawp mai ang che. Zawt rawh zawt rawh a leng vek. Zawt thuai thuai zawt thuai thuai. Enge siam siam i nen hian eng ang nge in inkar ah hian enge awm tih kha hmasa ber ah. Umm kan inkar ah hianin ahh hemi mi A a awm han tia khanin a inngeihna emaw inngeih lohna emaw lam nge eng ber nge ka hre chiah lo a, inngaihzawhna lampang nge ni ka hre chiah lo a maw? Chulaiah chuanin mihring lam hemi tisa lampang inngaihzawnna ang chi kha chu a awm lo. Tichuan a fiah mai em? Tisa lam tisa lam in hmangaihna. Ani chuan i inngaihzawm lo tihna a mi? Umm, tisa lam in hmangaihna, inngaihzawna, induhna ang chi kha chu a awm lo. A va chiang ve. Ani, a pawi ang em thil pakhat chiah siam siam hi i duh hrim hrim an mang mai hian nupui atan ti mai ang, kawppui atan. A pawimawh engtia chhan dawn? Ah, hei hi maw? A Pathian ruat an nih chuan ka duh mai. Pathian ruat hi chu kan hnar thei lo a maw? Tichuan a tha mai em? Pathian ruat chu hnar thei lo. Aw a tha mai a nih chuan thil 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 chuan pakhat chiah zawhna pakhat chiah ka rawn zawt reng che aw. Aw. Enge nangmah nangmah hi music video lam te hi beisei tur a awm em? Aw e i rawn sawi tak ah chuanin nia ka rawn zawt chikim viau mai a lawmawm a Pathian. A va lawmawm ve. Tuna a zawttu khanin hei tunah music video lam thleng khanin a rawn zawt a, hei hi keini pawn media lamah pawh kan lo hriat chak ve tho ania, khami kha maw zawhna zawttu rawn zawt thiam khawp mai, umm kan ngaithla zel ang. Hian inrem a tih chuanin tun kum chho hianin siam ve chu ka tum. Awle chuan enge enge tunlaiah youtube youtuber enge tianga youtube atanga thil lo vel lo Mai enge engah ber nge i thawk nangmah ah hian eizawnna ti mai ang. Youtuber hi ni tawp mai. Aw hei hei a ni leh youtuber ah hian enge eizawnna thlak a ni em? Aw eizawnna thlak a ni e a ti tak tak tan chuan Tih tak thlaka thawkte tan, taima taka thawkte tan eizawnna tlakah ka ngai keimah bik chuan keima'n ka hmang ka hman lai mek a nia. Tuna Pu Piangtena a chhan dan kha a dik ka ti khawp mai. A tawngkam ang deuhin maw, a tawngkam ang chin tih tak meuhin tih tak thlakah tih khanin tawngkam a rawn hmang thin a. Hemi tawngkam hi chu ama Signature tawngkam ka ti mai kei chuanin tih tak zet a tih chuanin YouTube lampang kher pawh ni lem loin thil dang te pawh ni tho ang a tih tak zet a min hna thawh chuanin hlawhtlinna a awm nge nge tih kha a tlangpui kan sawi dan thin a ni. A ni, a ni, i pawisa englo lak luh zat ah chu a sawi thei lo a mahse thla khat ah hian engzat chiah nge i lak luh kha tih kha a chiang dik tak a sawi a chhang lo pawn a pawi chuang lo mahse keimahni mipui fan te hriat. Tan hrim hrim khan eng a tlangpuiin i sawi thei ang em thla khat chhung a i lak lut zat. Umm thla khat chhung hian sing chaw rualin sing thum bawr vel ka la lut tunah hian maw chuanin tual chhung advertisement kan lak tel hianin hlawh kha pung ve a nih chu maw? Awle. A lawm a lawm lutuk e ni le. Chuan maw? Aw. Karisma Karisma by Katie ka ti ang hla kha maw tun thleng hian ka la ngaithla thin a keini hian naupang kan nia keini chu kum sawm sawm kum sawm pakua sawm pariat chauh kan nia mahse khatiang hla kha keimahni tan chuan hmanlai eh ti mai ang a hma i hla englo te kha kan la ngaithla thin a maw. Umm ka lawm lutuk e. Awle zawhna nei. Awle awle ka lawm e ka lawm e aw Lalpan malsawm che rawh se. Tuna rawn sawi ang khanin eh zawhna rawn zawng khanin Karizma bike lah kha a rei leh tawh viau mai a, ih a kum chiah kha ka hre lem lo a amaherawhchu ka lo hriat dan mai mai chuanin Sanghnih panga chho kha ni ngem aw ka ti a, a ni lo pawh a ni maithei a, kei ai hrechiang zawk tam tak an awm ang a, chu chu kan rawn sawi lang leh zawk a nih chu. Umm. Siamsiami hi umm Siamsiami hi Siamsiami a ni a. Aw kha chu. Zawhna Tunah pawh khanin a rawn zawt viau a, amarawh chu zawhna han tih khanin hemi mipui vantlang hriat atana tui hnai lo ang chi kha chu rawn zawt lo hram turin ka lo request in khawngaihna ka lo ngen tel bawk cheu a ni. An rawn miss call a, an hmet hlum leh a. Tichuanin, Mizo nula te hianin pasal atan hianin ruithei thil ti lo na zawng te, zuk leh hmuam ti lo na zawng te, kohhran a tha lai lam a, kohhran bel satliah ringawt te pawh hi pasal atan lo duh ber lo niin ka hre ta. A chhan chu kan tlangval rei tawh em mai. Alo. Tuna tawngkam kha tawi teng kan ngaithla leh zawk ang. Tichuanin, Mizo nula te hianin pasal atan hianin ruithei thil ti lo na zawng te, zuk leh hmuam ti lo na zawng te, kohhran a tha lai lam a, kohhran bel satliah ringawt te pawh hi pasal atan lo duh ber lo niin ka hre ta. A chhan chu kan tlangval rei tawh em mai. Alo. Aw ni e. Aw eng nge rawn zawh leh dawn? Umm ka va lawm em. Aw ka lawm. Nei dawn pawh ka va hre lo ve aw. Aw a nei chu ka lawm e ka lawm e. Nei dawn pawh ka hre lo siam siam nen maw. Chuan min lo bai bai hriat a min ti la. Aw bai bai hriat a Kawrpui tuna ka biak mek hriat a bai bai aw bai bai. E khai ha a then chuan in in innei dawn ami te khan rawn ti bawk a social media hian in Tawngkam chi hrang hrang hi a tam bawk a ni. A awm ve tho mai. Khami ina a rawn sawi pawh kha maw? Then chuan innei tur ang te in an ngai a, then chuan in inngaizawng reng ten an ngai bawk a. Khatiang khanin ngaihdan te pawh inang lo, hriatdan te pawh inang lo. Chutiang chu a ni a. Tichuanin Zawhna nei kan awm a nih chuan inthlahrung lo khanin rawn zawt tawp zel ru. Siamsiami nen kan inkar thu leh hla tih kha a nei deuh tlawng avang khanin lo inthlahrung su maw zawhna nei kan awm a nih chuanin engmah Inthlahrunna tur kha a awm lo a ni. Rin dan mai mai ka nei a, Pu Pengte hianin tuna zawhna leh chhanna hun a hawn a hi nichina ka rawn sawi ang deuh khanin media lamah hian sawi hi a tam em em a, a then chuan innei tur angin kha a hmaa an inruk lem kha maw khatiang te pawh kha thil thleng neuh neuh awm a ni. Khatiang atang khan tawngkam te pawh a tam a media lamah hianin. Chuvang chuan innei tur ang te khanin then chuan a inngaizawng reng a tih te kha a tam lutuk a. Tuna mi ih tuna a hun rawn hawn hi chu a tak taka mipuiina thu chiang zawk an hriat theihna tur atana zawhna leh chhanna a rawn hawng ni mai ka hria chu chu ka hriat dan ka rawn sawi ve a nih chu. Tichuanin ka sam hi ka la met dawn lo a, a chhan chu Vanlalpianga thar hi Zoram mipui hian in hmu thuai dawn a, Vanlalpianga thar rimawi khawvelah Vanlalpianga thar tih ang Mizoram mipuite kan rawn bar khaih dawn cheu a ni. Ka rawn bar a khaih dawn cheu avangin ka la inzuah hram hram a ni tunah hian hei maw. Chu chu thil awm dan a ni a. Ka la inzuah buk lui hram hram rih a ni. Tichuan khawngaih takin like button hmeh kawngah te pawh hma min lo lak pui ula ka lawm viau ang hei. Kut zungpui lem ti mai la kut tum kut tum zungpui lem awm te kha khawngaih takin min lo hmeh sak thei em viewer hi zahnih lai mai kan kai a kan lawm. Umm va lo awm ve. Tichuanin umm bye bye u bye bye u. Phone call thleng har leh tlat mai. Ka lo bye bye vek cheu a ni. Bye bye vek u, bye bye vek u. Tichuanin zawhna kha chu nei in awm lem lo chuanin hei he thil hi Siamsiami phone leh Siamsiami mobile phone leh tripod leh tripod leh a kawrlum theihnghilh a ni a, he naktuk hian Lungleiah ka va thawn phei dawn a ni. Maw engmuan chuanin kan sawi duh chu Siamsiami hianin tripod a lei a, keimah kal tlangin maw chuanin hei kan sawi duh chu tripod man hi hei gpay in a tripod selfie stick tripod kha zahnih sawmnga man a ni a. Min rawn gpay thlap a ni. Ama pawisa in kan lei a tih kha aw in hria em? In lo hriat ve tan aw. Ama pawisa ngatin a rawn lei a ni, ka lo lei sak. Keiin kei chu hmanrua ve mai ka ni tih kha aw. Tiang kha a ni a. Amah leh amah hi a into delh a ni. Fel hle mai Pu Piangtea. Amah leh amah a into delh thlap. Keimah va buaipui a ngai lo a, Siamsiami hianin ka sum neih hi min eipui lo a ni. A hranpa takin min eipui lo tih kha ka han puang thar duh a ni aw. Chuanin. Zawhna la nei te kan awm a nih chuanin in la rawn zawt zel thei. U Piangte, Siamkiman i van awm. Siamsiami hi i duh lutuk. A, i atchilh lutuk te min rawn ti thin a, a lawmawm vel, a lawmawm hran pah ve hrim hrim a ni. A siam siam i duh lutuk leh a atchilh lutuk anga a min lo hmu hi ka lawm ve hran pah hrim hrim a ni tih kha zanin hian kan han sawi ve duh hrim hrim a. A mobile phone theihnghilh te ka va thawn dawn a ni. Hello. Aw hello Pu Piangte a ni em aw? Aw ni e. Eh hei i video ka lo en mek a maw? Eh ka van lawm em ka lawm. Eh kan ngaisang lutuk che a maw? Umm. Ka lawm. Ka lawm nia, sim sim nen in chungchangah khan maw? Aw. Eh hei kan rilru lo nat. lutuk che a. Aaa engti zawngin. E, Siamsiami kha a lo duap lutuk a maw? Aw. Dai mai maw? I sam zuah san khan in ka hre ber in a. A ni lo. A ni lo. A ni lo maw? Aw. Tukin tukin zingah pawn maw? Aw. E nangmah hi hre em? Hmangaihna lo na deuh hi in ka hria a. Aw sawi tur mai thei. Ai i hmel ken atang hian maw in leh Khami i video hi an lo hi kan ngei lo kan chhungkua te maw? Chumi ah chuanin i sim sim hian sawi lai ding leh chu a him deuh dik tak maw? Chuvang chuanin hmangaihna hi ka la nei viau mai, chuvang chuan bialtu pawh hi ka nei duh lo maw? Bialtu ka nei. Tunah ngai hmeichhia phei chu Sum duh vanga ngai in inneih zawh tih vel ka mai niin tam si maw? Mizo mipa hi hrilh a ngai tawh. A va lawm e, chanchin tha, chanchin lawmawm tak i rawn sawi ni ka lawm e. He tukin zingah pawn chhungkaw neih lai tang a lo hlawm thai teh aw. Ka va lawm tak e. Aw va inpe zo ve, ka lawm tuk khawp mai. Zawhna pangai rawn zawt dawn maw ka ti a, sawi leh duah dawn nge? Tuna kan unaupa phone call ina kan inbiakna kha a rawn sawi dik viau, hmangaihna hi ka la thei viau thin a, chuvang chuan ngaihzawng nei chi pawh ka ni viau lem lo. Ni viau lo. Chu sawi deuh tawp mai. Pu Piangte Siamsiami hian lo duh tak tak che sela i nei duh ang em nupui a a. Chhangna ngai a mi? Pathian te kan rawn a, Pathian mi ruat a nih chuan Pathian mi ruat kha kan nei tur chu a ni mai a, Khawvela ka chah chhung ka nei tum chu a nia maw? Ka tana Pathian mi ruat tak hi nei ka tum ber chu a ni. Keima duh thlanna ringawt hi a pawimawh hmasa ber lo a, Pathian duh dan zawk zel ni se. Pathian ina ka tan tura mi ruat a nih chuanin kan nei mai ang. Chu chu ka rawn chhan theihna ni se maw? A nui za leh a nui za leh suk zel mai ni. Ka kum zat hi maw a? Kum an zawt e. 30 chhe vel 30 chhe vel ka ni e. 30 chhe vel. Chuan 30 chhe vel a nia. Chuanin phone call atang te pawn in rawn Zawh thei tho a nih duh phawt chuan comment section a lam atang te pawn a zalen takin rawn zawh thei bawk a, zau takin zawhna kha kan hawng a ni. Tikhan kan duh tawk chho leh dawn ang a, tuna zawhna a rawn zawh te leh a chhan dan te kha eng nge comment section ah khanin kan hmuh dan leh kan ngaih dan kha kan lo sawi leh dawn nia ka tih zawng kha tun ṭuma kan en leh theih ni leh phawt rawh se.